Lali Lalawmpuii Bung4 Pathian kong Zuala chu amu hil tamai mo anti chewa masi rei laute a chuan Lali chuan a benga han sia abulanui te chu ngoi te u a han ti a an han ngoi wangwanga zualte min ka vem ni a han ti a zuala chuan katui a hal ka u tra o deuh hian a ron ti a Lalin tui awa pek chuan a pangalo sa hluak maya tui chu a han ina an mu le don chawa a luak le tawak maya Lali chuan a han en kol vela ma se tapa mai eng chuan kumchar pindan chu a en thamang lova bek moi chu alo phei thuaya a thian te po chuan lo kal ve a alo na nek renge moni le an ron ti nak naka Lali chuan na lem love a hritlang deuh thina hei ni thum lai chuan ni to a ma se engma ti hi a thu pui chuang hlelo kan ngei sak mang hleilova hei zan in hian amu chaw sin moni le a thale mayang alo ti thuaya a then te chu an phei le tamaya zuala chuan a u kut chu wana ka u ti hian thureng ro o a han ti a u chuan enga mo la ka kai lom zualte a han ti a zuala chuan ka u khonge kanu a han ti le a u chuan soishe oma ti hle a ipuma ngate ina akalanyang alo ho le thuai mayang muhil la idam mayang ati a akalsan le tamaya apa po chu zuala thom han nei ta phut chuan a thin rima theng hil tir dewa ma se han tong dam le mai chu tlom ngai deuh ni om tak hian bak deuh hlak hian khonge moi nu po chu le alo ti a Lali chuan a chang lem lova zuala hi zong no pangber changpo ni lovin an u nau zinga a fal bik em maya achunga mi Lali chu kumsom ni ai tam ani to a ani la chu kumsom po alani si lova an duat em thina apa po chu aduat tu berber ani zoka chumi zan kher zongin a thina rim deuh ema a han vel na deuh mai po ani athawa zuala hnen lam chu awapana zualte i enge na enge i eidu avati hlewa zuala chuan kashilo kapa kalu hi ana dewa avot boka ti pa chuan angoi dewa kapa khunge kanu a han ti le a apa chuan ka han kau ti range tap chak lam hoi chuan Lali inu chu han kau te khunge mo om le a han ti a Lali chu athawa a hmui chu a hung sona a han kal do na bek moi chuan keima kan kalange khonge a om alo ti vara Lali chuan nilove keima ka kal do ne a om na ishilawang ati a kong kalam chu apana anin riak te hau chuan khoya fakal nge mo an tom ni le nui chung hian an lo ti a moi chuan enga nge mo ka hriat lawang ni thim deuania min lo nga lo chuan i tlubak mai tur nia Lali min lo ngak ro kha mai kan chi e inu om na chu ka hria alom irin na zonga om hlei lovange ka mu alom thani te khon var han ho to kein inu ka kawange a han ti pa chuan Lali chu sum huna chuan a pha a mai cher chu a thina an chhuak ta a thui lo te chu an kal dun do na enge an soyang moi chu angoi te hlawa nidang ang rengin chu nu la biak chu ol sam ati talo Lali chuan nidang ang lo ati dewani yang chu a han mit sira moi chuan lo en kiau maya amitala le thuaya chumi zana moi che dan chu adang lam ati le a anin chen don chuan moi chuan Lali a han ti a Lali chuan nge ni ta ati a nui chung deuh hian a hoi thuaya moi chuan nui ve na a mela ti tak mel om chu Lali chuan a mu thuaya eng tak soyang mo ati lai chuan i chapem ni a han ti sapa Lali chuan a in thup tum na zong zong chu a so talau ti a hria a trong tam lau chuan moi chu awa ena an mel ve ve a chuan tongka a soi thiam rual lau chu anin mu sak ve ve ta a Lali chuan moi mela chuan ama ngei sakna ama khongai na atana hlau thon na le nidang anga ala mu ngai lau mangai na eng tipo a chanpui pai na mel chu avoi khat en zoka chuan rin hil rual lovina mu a moi po chuan Lali lau hoi zok mela chuan a fiam thu mela an hu fo thin ang ni to lo
mang ang hmel thinlung thuk tak thlinga mang anga Chanpui ngai em hmel a han hmuh chuan thithiam vekin a inhria a chumi hun minute chan ve nek chung chuan thu tam tak po a soithiam theilo chu an lo in hretun ta a Lali chuan harsa ti fe hian chhana han tuma ma se moi chuan ka hria Lali ka hrethiam veke ati sok soka an kal sang ta a ma se an rilru chu adang lam zo vekin an inhria a Lali chuan moi a chuan chan tu chak tak le rin tak muin a inhria a moi po chuan Lali mela chuan a Chanpui hnial lo le a thinlung thung ber hriat pui tu chu hmuin a inhre boka chumi te thian dun te in kom ngeya in kop chot thin chuan tun hma kum som hni ai tamma chunga an la hriat ngai lo chu chumi zan mang an thlak hun rei lo te a chuan an threta ni chu zuala surin ain anata zawk ma a chumi zan po chuan amu tha thei mang lova a khosik chuan re ti po anei chuang ta mang lova atuka chuan Lali chuan thing chu a phur san ngei taka taya po chuan nula te arim san ngei taka anu chuan a khum chu a kal san lo ni leng ani mai apa po awak chuak bi khek lo Lali han chuak bak thin po chuan a lo ho chuan a tho hara cho te po tlem tal chu a han ei thei aringa ma se har chuan ti anei thei mang lo thosat na te khosik dam doi te po a ang chu an han pe thina ma se a tho te chu a sa thei mang lova khwa chu alo tlaya zan alo ni a anin riak lo chuak te chuan engtin nge zola chu om cho te a em an ron tinak naka ani po chu an leng chuak le a taya po chu a leng chuak a Lali po chuan a hmui chu a han hung na a kai man mang lo alu ti hu te tui in tir te chola a chang le alwaka no pangte ma ani sila ati boy hle maya moi chu a leng chuak ve lova a thei angin Chanpuia a thei angin ti hlimatum boka chumi zan chuan bong nu te tlem le bu hop tlem chu a eya leng te chu an lo ho a zan a lo reita a tapsaka an inriak tlangwal thu te po chu an mutlu bar hloma zola tlem ina han ngoi dewa moi chuan amu hil theita ani hi a thale mayang a han ti a Lali tuilum tur vakal chuan mana zumu to u a han ti a atul chuan kan ron kai tho mai tur chewalom zumu to u liana aron ti a an han tang der ve deuh na a in mut thei mang lo chuan min kai tho mai ang cheu ti chung chuan mutna chu an siam ta sap sapa Lali nu chuan moya nang po zuk mu ve to i ha om vei nen a han ti a moya chuan nui deuh chung le fiam thu fe hian ole kan mu nge min ti win du ril ruk deuh chuan min han chhir zot ula ni mai ati a apuan thu a phela a bok wanga a thian ti hau chu an mu hil ta thuaya an hnar bor hloma reilo te a chuan zola chu lo har le a aluak le ta a moi chu lo thu chuak thuaya enga tinge moni le a han mu ve theidon to emotia aron ti chat chata Lali chu ariru a lungai lutuk nakha enga motia a kian de hleka wangin a dan ngai po a ang le ta dewa atui bun tu kalpa chuan nui chung hian thir tho po zungai lo chia le a han ti a moi chuan nui chung vek hian kalati chadu lo ni hi kati chadu tak chuan ka tho thlengin min thir pe ngut na mo alo ti thuaya chumi zan chuan an mu hlek lova chumi zan changpo chu ani ta lova chu tiang chu ani ta zak reng maya a rei tak dewa china chuan thinum te poin nan lo hreta a an lo leng khom che china thani phei chuan aron tlevar pui renga ria pui tu te po anom hle na chungin tlevar tak chu thani le moi chu an ni chung ti lo chu an ni thin chumi anat zual achin kar khatlaya chuan taksa te chu alo chawin na chhle to maya apang te po asa to manglova a bol te po chu azal devin an shia a amu hle thei ta devani anti a an lom ta deuh hleka ma se han mut san thei tur zongala ni lo chumi zan lai pel to ma chuan Lali chuan moi hne na chuan mu ve to ro u heti zongin in halu to kange chuna emo si lo
zana imeng tlang ve zia mai alo ti a an pa po chuan ani take muro u alo ti ve boka moya ero chuan muda hnekin aria na interi ruha em chu ti zan sak deuh na zongin rem chan na chuan fiam thu atum shama Lali abula ding chu ena thalo iti le mudei la ti nia kai chu ngasang chalpa ang sha kala ni asin rok chi chuan a han ti thara thani chuan ngasang chalpa chu engtin nge ompo ishaim ni amudalo chuak be biao mai the sin noi chung hian alo ti thwaya moya chuan enge kan shiat lawang le ngasang chalpa te chu mit khap lovin an meng kar mai nia tifu inti om deuh hian a han ti ve chara thani chuan e chu imiti khap na nge I khap te he alo nia nge a han ti a nula pahnih te chu an nui vak baka an nu po chuan nui chung hian ang hasang chalpa ber kher chu alo ti ve chura an pa chuan nui deuh reng chung hian nula te chu a ena khai vak a cheu a han ti a ati lai chuan na hlo ang nge chuan zuala chu alo hara a let thaka a han minga a men ngai manglo awangin anu chu alom dewa zualte engei du alo ti thwaya zuala chuan anu chu ena apa chu han en le a chiang manglo hian zona harsa khovel mi zong te sha chak chu a han zota a kapa thi ila engtin nge ka omang le a han ti a apa chu a mela dur khapa e zualte thi thuan soi ngai love idam le don to alom ati a ma se chu no pang thu soi chuan a thina thong zok maya ngai to lo a ngai to tira zuala chu a mai ru chinga a han le tapa alo ming chuak le a kapa thi ila wana ka kalangim le ati le a chu pa chuan a shiat phak lo a ngai to du ngai lo zo na chu chan lo thei lovin chu no pang thlaphang chuan a han zot le ta a ngai na reng a shelo maya a chanpui ngai mel chu moya khumbula ding reng chuan a hmu a han chanpui thwaya zuala hne na chuan kale zuala wana chuan kan kal vek don alom mania kan thu bon khai la shereng lom ni pathianin khovel la mangai em a ti thu kha ma se enga nge chung thu te chu isoi idam le don to alom tlangwali le sia a han ti a ma se chu no pang chaw tak chuan dam le thu chu shelo ni om takin an thu bon chu ring manglo hian a han soi sepa a re thiap maya zuala chu alo min le a apa mang ang le ri ru boy tak chu an en le chok ka kapa wana ilo kal ve angem ati a chupa ari ruwa atun paswal na zong ngai to muk chuan chu zo na ama po a in zo ngai lo chu a chang theilo le lama hoya a maya hupa amit tui atla zoi soi meya chu mi trum chuan moya po in chan ngai na a shibik lo an vai chuan an ngoi thapa ma se to ma chuan kho an hu mang lo an mit tui awangin zuala chuan a ngai na shilawin anu chu an ena a u te chu an en le a tu ma in an chan si lo awangin a mai mit chinga a zo na in a pa le a chung te a u te ru a khoi dan chu shehlek lo chuan ana tuar chu a le pui le ta tap maya ma se a thu zo chuan a pa thu soi thiam le pathian thu shitak te po in an thlen phak to lo chu a thlenga a thleng chang po ni lovin a ti danglam ta vekani chu mi zana tang chuan an pa chu anun dan hluya chuan a kir le to ngai lo zuala chu a ko thalo nimin pia lama in tran to kha alo zual ta a luak boka a e boka a e ka chuan thi te hi atel ta zau zawa chu mi nu li le zanli chu engma shilawin a let der meya a chung te le an thenum khoveng an thian tha te chuan meidong le thlaphang takin an thlir renga chu mi a chin zanli na khowar chu no pang chuan tharau khovela an zirtir tun hmangai tura a zirtir thin lali suan hne na chuan a hmangta a chung te le a thian te an thenum khoveng te tra hla thiam taka cham te po chuan lalipa trap ve thei si lo
ngoi ringa mit tui tla zoi zoi a thu lung chiat na chu an khum bik lo a lung chiat na zong zong chu a fapa naupang te a thun hnung berin a ron hriat chuah tir a sual rit phurh chuan a delh rit zual em in a in hria a in ngaih tua a a sual zia zong zong te chu a ngaih tuah chhuak a a fapa thita chunga a thil tih zong zong te chu a ngaih tuah chhuak a a ril ru a ti hriawm em mai a tuma hrilh lo mahse a hmelah chuan a lang chhuak thei a Lalawmpuii tu nula leh tlangval te thlasak molh chu ngaih thlak nuam a ti em mai a a thlan awm ni chawlh ni chuan zual a pawlpui naupang te chuan an hotu te nen an ron lenpui a chu chuan an lung a ti chi em mai a an ruat sa ang hla te an sa a labu number zali somni pasarih na van engah khian naupang te tan thian tha pakhat a awm tih hla kha an sa a an sak chung zong chuan lalipa chu a lo tah hlavin a in su hram a a mit tui chu a luang zoi mai a an han sak zawh chuan an hotu pa a renga thanipa chu lehkhabu chhiara tawngtai turin a rawn ding a chu van eng kan van in kan Lali suwa naupang te thian hnenah chuan zual a chuan min lo kal san ta sawi zel a tumna a sawi zel thei talawa Lalipa chu a lo zuang thava trapa hmai hup chung hian o naute u kalung in vati chhete lul em kalo va sual em in lalpa in thian zuala thian hnenah chuan awm ve min va duh tir te lul em ka sawi thei lo tuna china chuan ka ring ve to ang sawi hlei thei lo chung hian a rawn ti a naupang te chuan a ngaihna hrimang lo tak hian an kun ngiai a Lali chu a lawm wang nge a lung chiat wang a tap zoi bawk a an nu chu kawmchar a tap a thanipa chu tiang reng be sei ngam ngai lo a thianpa a kawm thlangpa tana tawngtai fo thin chuan a mit tui te chu a zahpui lo Lalipa a han in puan zawh chuan trak chungin pathian fakin ropui takin a thin lunga khat chu pathian hma tawngtai na leih buta a chu in chhete a naupang ho in khawm chu biak in ropui berami te ang ai po in a ropui ani chu mizan in khawm bang lo ho tap chhaka thu te chuan engemawni hi an sawi nak a an nu chuan a lo hre thawi dewa engamaw in sawi ni mana a han ti a mana chuan rozi ka leh zami an in ngai a kauhran in khawm zan ami an tlem lutuk awangin zan ina an hnat chhuak kan ti a lawm a han ti a chu lung ngaihna in chhung ami zong chuan an hria a nula pakhat leh tlangval pakhat chu an thaw sang a chu chuan an in ngaih tumna chu a thai bo ta vek a chu lung ngaihna hunah chuan Lalipa chuan a pian tharna changlo pawh thil hlu tam tak a char a pakhat chu biak mawi a ani zuala nat chung kha na hlut zia te a fel zia te chu a hmu chuak em a sum nei lovin hmei thai fa ni mahse sum ai hlu tam tak ama a chuan hmu chuakin a in hria a duh em mai a chu wang chuan chu mi hnu kum khat deuh thaw a biak ina hankal te chuan lekha intar biak mawi leh Lalawmpuii te hian January ni sawm panga lamah khian in nei an tum tih zia kan hmuh chuan ma kan ti lem lo chuti chuan pathian thubu a pathian in rul setana vi thlem sualtu hnenah nang leh hmeichhia hi ka in do tir rang cheu a i thla te leh a thla te pawh ka in do tir bawk anga nangin a ki artui i ti thitling anga chumi chuan ilu a ti thitling ang a lo ti tu ang khan setanan ro a rel na tawh chuan a do hmeichhia te chan hi a hriawmin a chau em fawa mahse Krista chanchin tha hian an bawi tan na chu a tan tir tu hne hmasa in a ron chhuah tir zel thin ani